Tun ṭuma movie recap kan en ho tur chu Hearty Post tih a ni. Mipa naupang kum 11 leka upa Jenny chu Varchianah mi in kawta kalin fimkhur takin an ui naute ruksakin a nau Sawi chu a hawn a. A mit a men rual a, a kianga ui naute duhawm taka hmuh chuan hlim leh lawm a khatin a kum ruk pianchama a thil dawn chuan a ti lawm hle a. An unau chuan an inhmangaihin innghahna tur tumah an neih loh avang chuan an inzui deuh chawt a. An pa in a thihsan hnu chuan an nu in tlan bosan ve nghalin puitling enkawltu tur an neih loh avangin Chani chu a nau Sawi tan nu leh pa leh unaupa nih a fawm a. Sawi chuan a uinote hming atan chuan Harty phuahin nitin chuan infiampuiin an eiin an mu dun reng zel a. Nite a lo ral hnu chuan Harty chu lo chhang lianin an inzawmna pawh a nghet tial tial a. Harsatna te tawk ve nawk nawk mah se Chani, Sawi leh Harty te chu chhungkaw hlim thei tak an ni a. Sawiin thu a awih loh a, Chanian a hau apiang chuan a nu chu hre chhuak zaihin a nu chu engtikah emaw lo let lehin hmangaih takin a lo enkawl leh a inring tlat a. Chani chuan a nau rilru thianghlim tak chu an nuin ngaihtuahna chhe te eihmah a nei tawh lo tih chu a hrilh ngam thlawt lo va. Chani chu school a kal lai chuan an nutein Suyi chu a lo enkawl thin a. Mahse, a tam zawkah chuan Harty nen an awm dun deuh reng zel a. A ute school ban hun awm velah chuan Sawi leh Harty chuan bus stop ah an lo hmuak thin a. Nikhat chu bus a a lo chuan ve loh avang chuan Harty chu a hlauthawng hman hle a. Chani chu kea lo tlanin a bus chuan a man tur chu a nau ice cream lei nan a hmang ta zawk a. A unaupa in theihtawp chhuah a lo hawn a ni tih hrethiam lovin ice cream a lo tui hman avang chuan a chap ta vak vak a. Polythene chu Harty lua atan chuan nui ve leh theiin an pathum chuan hlim takin an tlan haw a. Jenny chu a tuk a, a nutei te in a va kal chuan an nupa in khawpuiah an insawn dawn tih lo hrilhin an enkawl chhunzawm thei dawn lo tih leh an insawnna hmunah An hruai ve theih dawn loh avangin a nutei pasal chuan fahriah enkawlna hmunah lu tawp turin a lo ti a. Mahse, Jenny chuan thinrim takin fahriah kan ni lo tiin a tlan chhuah san daih a. A nutei chuan rang taka lo umin thlatin pawisa lo thawn tura intiamin a nu chenna hmun chu hrilh pahin a la cheng angem chu ka chiang bik lo a ti a. In lamah ve thung chuan Sawi chu Harty nen nileng a lo infiamin tlai lamah chuan rei tak a u Jenny chu bus stop ah an lo nghak a. A u a hmuh veleh chuan lungchhe takin a chap ta zawih zawih a, an haw lamah chuan a u chu an nu ang bawkin a lo haw tawh loh a hlauh thu a hrilh a. A tukah chuan a nu in awmna lehkha a ziah chu lo hmuhin chap chungin hmu tura kal chu a ngen char char a. Jenny dawh theihna pawn lo tlin tawh bik lovin an nu chu engtikah mah a lo kir tawh dawn lo tih a hrilh ta rawi a. Sawi chuan a la ring duh lo fo va, a chhan pawh a nuin a chhuahsan hmain naupang fel tak ni tura a tih vang a ni. Jenny chuan vauin ka chhuak dawn, ka lo let tawh dawn lo a tih chuan Sawi chuan chhuahsan lo tura ngenin a chap pawh chu a bang hmak a. A nau mutthilh hnu pawn Jenny chuan mutchhuahna reng reng nei lovin Harty chu a rilru hahna leh natna te an hrilh chuan Harty pawn lo hrethiam ve ni awm takin a kut chu a lo vawn sak a. A tukah chuan tui khal chungah skate turin an va kal a, Jenny chu inthiar lawk tura a kal hlanin Harty dinna vur chu kehin tui vawt takah chuan a tla ta mai a. Va chhan tura sawi kal lai chuan Jenny pawh chu a lo thleng ve chiah a, theihtawp a lo auin, Kal suh, lo let rawh! a ti tuar tuar a, mahse chutih lai tak chuan a dinna vur chu kehin a tuiah chuan a tla ta. Harty chu tui atang chuan lo inhleuh chhuak mahse Sawi chuan a nunna a chan phah ta a ni. Jenny chu a nau thihna avang chuan a keh chhe vek hi a ni ringawt. Inhnemna tur tumah reng a nei lo. Harty pawh chu Sawi thih chhan a nih avang chuan a haw bur a. Jenny chuan tumah be duh tawh lovin midang lak atangin a inla hrang a. A nau thih chhanah chuan Harty chu puiin a bul hnaia awmtir pawh a duh tawh lo va. Ni khat chu a nu awmna khawpui lam panin a nau bag chu a kin a kal ta a. Harty chuan a lo zui ve zel avang chuan lung a vawmin a hnawt bo ta daih a. A nu awmna hmuna a nghah laiin mipa dang nen innel takin an lo lut a. A mipa chuan fapa a nei tih a hriat chuan zan hun hmanpui a tum chu thulin a kalsan ta daih a. Kum khat chuang zet an inhmuh tawh loh hnu pawn a fapa lo lawm chu sawi loh a lo haw hlur zawk a. A nu chuan lo zawng tawh lo tur a ti pahin US ah a pem dawn tih a la hrilh zui a. Chani chuan a nau Sui chungchang chu hrilh duh viau mah se engmah a thlak danglam dawn lo tih a hriat hnu chuan ngawih a chuh ta zawk a. A tukah chuan Chani harh hmain a nu chuan chhuahsanin pawisa dawhkanah a hnutchhiah sak a. Mahse Chani chuan cheng khat pawh a la duh lo. Harty pawh chu khawlai ui lo niin mi eitur te ruksakin a lo inhnawh puar ve lawp lawp a. Sawi chu a thi tawh tih a hriatthiam ve loh avang chuan hmeichhe naupang a hmuh apiang chu Sawi nih beiseiin a va zui zel a. Jenny bus chuanna ah chuan naupang pahnihin kut lo dawhin an nu leh pa in car accident ah an thihsan tih an sawi chuan puitling te chuan khawngaihin pawisa an pe a. A hmeichhia zawk chuan Jenny chu a hmuhin an pawl lo zawm ve tur a sawmin Tlai lamah chuan an hotu kawng hnenah an hruai a, kawng chuan naupang fahriah belh tur nei lo te chu hui khawmin anmahni vengtu leh hmangaihtu anga inchhalin ni leng lengin kut dawh tirin a tir chhuak a, an pawisa hmuh ang ang chu a laksak vek zel a. Chani chu an pawlah lo lawm lutin kut dawh ho chu zawm ve nghal turin a ti a, an pawlah chuan mahni bungrua kawl a phal lo avangin Chani chu a nau bag a pawm lai chu paih bo turin a ti a, mahse Chani chuan a nau hriat rengna a nih avanga paih bo duh lovin local safe ah a va dah tha ta zawk a. Chu milai chu Harty chuan lo hmuhin a bauh vak vak a, mahse a hmuhna zawn a va thlen meuh chuan Jenny chu hmuh tur reng reng a lo awm tawh lo. Harty chuan Sui bag rim chu hriain locker bulah chuan a lo let leh beiseiin a nghak tawp a. A tuk a lo nih chuan Jenny hnathawh ni hmasa ber niin mite khawngaih nan dawt sawi a ngai ve lova, a chhan pawh A thawnthu leh a lungchhiatna chu a tak vek an nih vang a ni. Guard ten an kut dawh lai an lo hmu a, man ngei tuma an um chuan vaneih thlak takin an tlan chhuak thei ta hlauh va. Bus a kut dawhna tur an zawn laiin mipui pungkhawm ho hmuhin an va en chian chuan Municipal Department a mi hovin Harty chu man tumin an lo zim hut hut a. Jenny chuan Harty chu a lo la hmangaih reng avang chuan Harty chu a ui a ni tih sawiin mipui ho chu a tawp tir a. Chumi hnu chuan kal bo tura vawi tam tak a ti chung pawn Harty chuan a zui tlat a. A thian thar te chuan a ui chu an lo lawmin an infiampui char char a. Harty chuan kawng chu mi tha tak a ni lo tih hriain a bauh vak vak a. Kawng chuan chawhna ah lo ngaiin thunun ngei a tum a. A tukah chuan Jenny thiannu chuan Harty hruai ve chu ngen tlatin Harty chu thawnthu phuah chawp nana hmang tangkaiin mitdel lemah changin pawisa a hlawh phah theuh va. Harty-a'n a zui ve reng chu Jenny chuan ngaithei lo viau mah se a thiannu avang chuan a tawrh hram hram a ngai a. Chu chhun a nei lai chuan dawr neitu pakhatin Harty chu bawk hnute chhia lo pein a luak phah ta chiam a. Harty chu ngaihsak loh hmel takin awm mah se, bawnghnute chhia dawr neituin a pe tih a hriat chuan lungin a dawr darthlalang a vawm keh sak a. An let leh lamah chuan Harty'n sui ang deuh hmeichhia hmuhin a bauh vak vak a. Harty'n a nau a ngai tak zet tih Jenny chuan a hriat phah a. Kawng hnena an pawisa hmuhte an pek chuan Ni danga an hmuh thin ai an hmuh tlem avang chuan a lo vin hrep hrep a, hmeichhia a han pe chuan Jenny chu an inkarah lo dingin a khawih chhunzawmna tur chu a dang a. Naupang kut a dawh tir avanga a zilh chuan kawng chu thinrimin Jenny chu nun rawng takin kut a thlak ta chiam a. Hartin a theih tawpa a lo bauh vak vak chuan kawng chu lo kalin Harty pawh chu a sawi sa ta chiam a. A khawih nat em avang chuan Harty chu din pawh a ding peih tawh lo va. Zing a lo nih chuan kawnga naupang ho chu chawlh pe in, In duh duhna ah kal rawh u, nuam va tawl rawh u, a tih chuan hlim takin amusement park ah va kalin nuam an tawl a. Kawng chuan thil tum dang lo nei rengin naupang tumah an awm loh lai chuan Hardy chu A ui kawlh nena insual tir turin a lo hnuk chhuak a, chu ui kawlh Becky chuan Harty chu thing kualin a thih thak thleng a seh a. Misual ho chuan Harty chu bawlhhlawh paihna ah an paih a, mahse vaneih thlak takin a lo la dam a. Kut a tawrh nasat em avang chuan chauvin a hliam te a nasat em avang chuan men pawh a meng tha peih meuh lova, mahse heng natna karah pawh A mitthla ah chuan sawi hlim hmel chiah a lang a. An lo let hnu chuan Jenny chuan kawnga naute atang Harty chunga thil thleng chu hriain hmun tinrengah a zawng kual a, mahse a hmu zo lo. A thinrim em avang chuan kawng chu beiin a ui awmna a zawt a. Naupangin kawl hrawng takin kut a thlak avang chuan kawng chu thinrim hlein Jenny chu a naute man tirin Harty a thah ang bawkin Jenny chu a ui sehhlum tir ve a tum a, chumi lai chiah chuan police siren ri chu hriain an tawp nghal a. A hmani chiah a a hmeichhe chhan chhuah khan Jenny nun chhan nan police a lo call chu niin misual ho chu hmanhmawh taka tlan chhiain police in naupang ho zawng chu police station ah an hruai a. Mahse police ho chuan misual man tum bak chu puih theihna dang reng reng an nei lova. Jenny chu a nau bag la tura a va kal chuan kawnga'n lo man thutin a pawisa lak luhna hnar ber a tih chhiat sak avang chuan a thinrim hle a. A hmania a tih zawh loh tih zawh nan a motor a hnuh luh a tum lai chuan Harty chu lo kalin a pu chu a lo chhan a. Kawnga thinrim lutuk chuan a ui kawlh zet Becky chu an pahnih um tur chuan tir chhuakin ani pawn a um ve bawk a. Becky in a um lai chuan motor in lo su in a nunna a chan phah a. Chutih lai chuan Changi leh Harty chu misual te hnen atang an tlan chhiat theih avang chuan hlim taka infiam in thil te an ei dun vel a. Sawi thih hma a an awm ang chiah khan an awm leh a. Khua a lo tlai hnu chuan Jenny chu lei hnuaia a mut laiin Harty-in chanchinbu a lo khuhin sandwich ei tur te a lo ruk sak a. Nghaisakna nasa tak a tawrh avang chuan Harty khawhmuh chu a lo buai a. Jenny-in Vetia a va hruai chuan mitdel ang chiah a ni tawh tih an lo hrilh a. Chu mitlai chuan lungchhe taka chap chungin Harty chu kuahin a hnuchhawn avang chuan ngaihdam a dil char char a. Chutih lai vek chuan Jenny nu chuan Korean Embassy-a visa tihfel a tum laiin a fanu Sawi chu a thi tih hre chhuak ve chiahin mak a ti hle a. A fate nena an chen ho thinna chu va tlawhin hun rei tak kal ta a. Sawiin a lem a siam hmuh chuan a chap ta zawih zawih a. Jenny ve thung chu dam lovin police hovin damdawiina an hruai lai chuan Harty chuan pawnah a lo nghak reng a. Kawng pawh chu lo kalin Jenny chu a ru bo ta a. Harty chuan khaw hmu tha tawh lo chungin a pu chu chhan chhuah tuma tlanin a um ve ngar ngar a. Tank ah dahin tui hak a thih tir a lo tum a. Chutih lai chuan Harty chu lo thlengin kawng chu a bawh vak vak a, kawng chuan thir tlawn a lo vuahin Jenny pawh chuan kawng chu a va thlu ve nghal a. Vetia a va hruai leh chuan doctor in a hliam chu a nat em avangin rei tak a dam thei lovang a lo ti a. Jenny nu pawh chu lo thleng vein Jenny hnenah chuan ngaihdam a dil char char a, mahse a hmel pawh chu a en duh lova. Hardy chuan ngaihdam dil tur a lo tiin an pathum chuan inah letin an chawl hahdam ta a. A tukah chuan Hardy chu hmun danga kal tum ni awm tak hian pawnah a lo awm a. Jenny chuan bus stop ah hruaiin sawi an nghak a. A hnu lawk chuan Hardy chu a hliam tuar lovin zawi muangin a thi a. Jenny chuan lungchhe em emin Hardy chu a chah a, tichuan thawnthu pawh chu a tawp ta.